in kan in bul ve ka thau fai ka tia ka halu to ka ron chol koi pa in I mani in fa pa te in ti boy ve kha ka lo sha nge in chan chin ni ta zel nya he alo na ve ang reng mo lam doi la chu kan in seng nem to mai box ya chu anak ru hi alo tina a sakhat lai dam doi na kan to mo a boy tha khup me kan har sa khup me ya te chanu a thona champui theina an soyang vel te hi se ve lo mo a thona champui theina ui ngoi te mani a bazar ka chwa an le khalo sem kha ngoi ro kha te ang kha omani kala ak mai thei ke po hian kalo ngai twa zui lem la mo kan enange ui hei kala ak la bolom ti sia lu mani khan bazar ka chwa ka dam doi in bula khan an lo sem mo min pe ve ka la ka lo ak ring ma ta en chin te ang hei DLS in ti moni ho khan nia lo sem tu ho khamo kan char ve mai mai nge ka tia hei mi kut pal twar te ta na tran pui na don thei victims of crime compensation adil thei thu te po in zia ka ni hi a thapyan don ani hi hei chu tiang cho dil thei ti lo she ve to ngai em le she ngai na hei an office address te po a in ziak tel fe ka mo chu ban cha i man rem chan chuanin va zo chiang chin la an lo pek ve thei lo chu chuan in lo in sen so to na tam tak kha a pu su ve thei ngei do na a that don chu eng tia han bon zui chi mo ni ang hei DLS office a hian I vakal to pangamo I vakal nga ti chuanin ati dan tu te chu I va zo chiang nga hei an office a hianin I vakal nga ti chuanin ta tang chuanin in sen so na te po a vai lo ni lo ma se atam tak kha lo phu su ve thei do na te a tha via wang a tha ta kang chu vakal ve nge tu ro ni chu nya vakal ve chin te u eng po ni se khagan in shil le anga mo ti chuanin hei tu na chuanin atlai to ang reng sia in lam rong bol tu po ka nei si lawa hi du le chiang kwang jok ten kan la choi thale nga mo ni chuanin hei bakal chu lo tum ta ula a tha ang eng zat bor vel moi nin sen to sen so hi tam du kho pa in seng nem to khop me sin chuang kan in seng to mo oi anak ru hi lo tin na ve ang reng lut to ka chu dam doi ei tu la hi an ti hian kan in check up enge min cho reng bok sia mo in lei tur hi atam thei lut to ka ani chuan hei DLS office a te chuanin vakal ve chin ula tiro ni vakal phot lo chuan a ki chuan a eng tin chi ange ka hre chi alawa hei lekha omang hi ni maya ka hria ta chumo chu wan chuan office in vakal in va zo chan te kha ngai do na chumi tur chuanin lo in ron ula lo tum ula thanga tiro lenya eng po ni se kan ho phei photange ole vakal ve ni chu tha ni chu ta chuan ani phot ani le kan lo lên để đấy mới nó chưa đâu anh nghĩ đủ về đây en te hei ka thian nu hian mo man ni an fa pa te an fa pa ina thu to na chung chang kha an in seng so na sa to khop me ya
chu mani khang ka chhuana khanin lekha kha an lo sema chuanin ta chuanin an sum sen angte anin seng hen to sia tlema an han engau do theina tur ai tin nge ahing an ti po kha kan le shele cha to si lawa bang ba do kan ron zot tuk che ni khang an sum sen lo khu shu thei tu tre ma zong han lak le dan te kha alo om ta kin chu kan ron ngai ven ani hi in so yang chumo adil theya compensation ania ma se he compensation dil tu hian mo police a case lu ma sakte nga ya tin I thil thena changa kum khachungin dil na kha thelu man turania akut kal tor atangin than hi aliam na chenya police a chuanin case tu thelu ani to mo ju an mana zela po ala tang me ka tu na yan ani chuanin mo charge copy te chuan local council sha puina te thil tel benga yamo chuanin paper khan secretary intianga chuan district legal service authority agency niron siamanga chuan kan he nai lo thelu te me do me ya ole atulang te ka han boy puinga ka lo thelu bat don ya ka lo nu to ke alo mo me ani chuanin award te kan siamanga into boy chu kan ti top don ya o chuanin ne na kan ron thelu tanga chuan dangin min lo chin fel sak thei don ti na o ka lo ti chun som me ya ani chuan chu tia ani chuan kan thiam bangangin kan ron ti ve nga sha lo kan nei le kan ron zot le me yang che chu te ro nya kan siam chai ma kan sha thiam ve bok si lo mo tiang ani chuanin nakina kan lo ti ve nga kan thiam angin thiam lo kan nei le kan ron zel me yang che chu ni ahun te lo thleng se kan soi chalenga ole ni kan lom lu tu ke kan kal photang o chul le kan lo kan le don nya ole ke ni po kan lo